Le hei zaninah Ropui Chhip Night Branch yma Organising helai hmunah hmang leh thei tura hun tha min petu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Hei yma chhang awm ta lo se a hming putu ber yma chu kan tlem hle mai a. Ruai thaih ni kawh chuanin kan tam leh viau lo si a, tunlai khawvelah thu tak aiin a thawnthu lamah hianin kan peng nasa ta hle mai tih A lang chiang chho telh telhin ka hria a, kan host tu in a sawi ang khan dar sarih leh dar sarih tan hun a ni a, darkar chanve kan han pel chho leh ta a, chu chu chuan yma member te kal kan tlem. Te hnenah i duh zawng i pe a. Tin, i eng chu hnim zingah a eng chhuak ang a, i thimukna chu chhun ang a ni tawh ang. Tin, Lalpa chuan a hruai fo vang che a, hmun ro-ah pawh a ti tlai ang che. I ruh te pawh ti chak ang. Pathian thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan thlarau in ho min sawm sak rawh se. Helaiah hian. Te pahnih leh zanina YBA Ko mipuite leh committee member pui leh kan hruaitu hlui zawng tak tak lo kalkhawm te, YB member leh YB chhang lo kalkhawm zawng zawng te hmasain chibai ka buk cheu a ni. Hei zainah hian thusawi turin ah program ruahman tura committee na ruat ten thusawi turin min han ruat a, ka huphurh khawp mai a, amaherawh chu ah han han phat kha ni chiahin ka hre si lo va, zainah in hma ka lo ding chhuak a, chutih rual erawh chuan hei nian a chinah sawi tawh a, kan hun ser hmangtute kan host te pawn. Ih uaime program ah hianin uaime member kal tur hi kan inhnaih cham ta zeuh zeuh mai a, chu chu ih uaime member te kan in ennawn deuh deuh te pawh a ngai a, mahni lawkah khan high school in 100% pass kum nga a zawn an pass leh jubilee lawmna an nei a, kan khawl zawm te. Aaa kan khual lian te, mla te, advisor to CM te an rawn kal a, khatah pawh khan inrem thlap ta ila hemi raw khata lek tur ang vel lek kha puitling kan kal a ni. Hetiang kawngah hian ropui chhip hi kan tih than harh a pawimawh hle in ka hria a, ih hmasawnna tur program ngaih pawimawh kawngah hian hmasawnna tur tam tak kan la nei in ka hria tih te kha khan sawi hmasa duh a. Ropui chhip ka inbuatsaih a nih chhan chu Ropui mete hian kum tluanin a chhiat ni ah te hna tang te chutiang reng reng chuan kan buai a, kum tawpah zirlai te hmun danga zirna avanga awm te lo haw khawm laiin hnathawka hmun danga awm te an lo haw khawm lai hian Intihhlimna tur zan khat a a zui buatsaih ve thin ang tih kha kum thum kal ta vel khan Uaimi Committee in a rel a, tichuan tun hun hi kan hmang chho a ni a. Chutih rual erawh chuan zaina kan program hmana ka rilru a lo awm chu kum tin hian a za kum inah hian hei a hmanna kan han sawn a, dawr tawhna hman thin kha a ni a, amaherawh chu hmanna hun te kan han sawn a, kum tin hianin a hmangtute hian kan hlut lo tual tual. Ta eng aw tih te kha rilruah a lo lang tel bawk a, tih te kha a hmasain kan sawi duh a, thil tam ti ka tum lo, thil pahnih sawi turin ka inbuatsaih a, amaherawh chu pathum pathum ka sawi mai ang a, pakhat hi chu ka sawi chhan tur te hi rawn kal vak lo va, chuvang chuan thil pathum thil pathum lek zainah hian rawn sawi ka tum dawn a ni. Ih chumi chumi mifing. Ui mi a hman tlak lo chu kohhranah pawh hman tlak tak tak thei lo a nihna takah chuan chuvang chuan. Uaimea hman tlak, mahni kohhran kan awmna theuh a hman tlak ni tura kan inbuatsaih kha a pawimawhin ka hria a, chu chu pakhatna kan sawi duh a. Pahnihna chuan ropui chhip in zali inchhal, mahse in zali kan tling lo a nihna takah chuan ah hian Joint Action Committee nei thei lo khua kan ni. Zainah hian sabu chiah te kan ve dawn a ngawi ngei hian kan kal khawm mai ni. Chutih lai chuan Uaime thawktu thenkhat te chuan zan rei tak khawtlang a hlimna tur te, ruihhlo a lo fihlim theihna tur te in zan khawtei reh phet chungin an thawk thin a. Hruaitute hianin Sabuk ziar te, vawksa kal ringawt te kha chhawp chhuah tur chu in an nei bik lo va. A nihna takah chuan Uaime UP te hian Uaime a hming, Uaime a hliam lai ber te, Uaime, Uaime an deu sawh lai ber te, Khawi laia maw ruihhlo an va man a, an man sak ten uaime nasa takin an tem a. Uaime rilru atang chuan uaime khan thil tha ti pawh a ti a, uaime uaime tan khawtlang tan a ni a tia thil tha ti a inngai a erawh chu a man sak a te a man sak a te chuanin nasa takin uaime man sak tute khan an tem a. Tin an thiante hrilh a, an thiante an ep pui a, Uaim hruaitu chu eng nge nih hi? Tih kha Uaim member tam zawk te hian kan la ching a ni ka hmu chin ang hian. Hei hi kan kalsan atan tha khawp mai. Ropui chi Uaim hruaitu te hian thil nuam hlir taka chhawp chhuah sak tur chu kan nei kan nei reng bik lo va. A chang chuan pui hnam tlah ringawt te pawh kan pe ve thin a nih chu. Chuvang chuanin zaina lo kal khawm chin te hi chu kan ei tura kan siam hi pawimawhin ka hria. Uaime a chak loh chuan khawtlang a nuam ngai lo. Eng ang pawn nek nasa tawkin timna nasa tawk. Mizoram Aizawl hruaitu hun zawimawina Pu H. Lalrosanga Puichi Branch hnenah kum 15 chhung YMA Office Bearer nihna chelh a, YMA a lo kaihhruai thin avangin he chawimawina hi kan pe e tiin Central Secretary leh General Secretary leh President ten hming an sign a ni. Khawngaih takin lo chhuak sela kan Vice President lo hlan rawh se. Awle, kan Vice President chungah kan lawm e. Pu Lalcharliana, khawngaih lo chho ve sela, ani hi Ropui Chief Branch hruaitu kum rei tak a nih bakah Airport Group YMA te pawh hruaitu a lo ni tawh a ni. Pu Ejvala Zapa lo chho ve sela, mi lo hman sak rawh se. Tuna nula H Lalramruati keimah ka lo ban mai ang e, lo chho rawh se. Kha kan hman hman thei rawh se. A hma atang khan bass guitar hi in la nei lo niin ka hria a, chuvang chuan chu chu ka rilru a lo lang a, tin helaia moving light helai pakhat lek awm ve ve hi lehlam leh lehlam ah awm se, pahnih awm se tha awm ang e tihna rilru ka nei bawk a, chuvang chuan chute chu YMA hi ka lo inhman tawhna a nih leh music lamah kan lo tui a. Ka fapa a rawn tui chho a, ka fanu hian ih guitar vel chu a ti ve thiam vek bawk a, tin kan pa ka tiang bawk kha a ni a, tin ka fate nen hian zai kan ngaina a, nufa a zai an tam lo maithei a hei ka fapa Lalrema deuh teng te pawh hi ka phur chang chuan kan zai pui hluai thin a ni, Aizawl ah te pawh an rawn chho hian. Guitar guitar kan kawl tho a, chutiang vel chu a ni a, chuvang chuan ih rilruah kha mi kha uaimen an la nei ngai lo, bass guitar kha ka ngaihtuahna a lo lut ve tho a, eng nge tha ber ang tih kha kan ngaihtuah a, hei ka fapa Eva nen hian kan han ngaihtuah a, kan han chah ta a, hei zan inah hian kan lak dawn nge inthlan zan ah tih kha ka ngaihtuah mahse, A uaiin mipa in lam thuai thuai zawk ila a fuh zawk in ka ring a, vawiinah hmanhmawh takin Aizawl teng ka lo haw thla a, tlaiah khan ka lo thleng chauh a ni. Le umm chung te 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 chu kan sawi ve duh a, tin uaime te umm ruah in tla na thin a, kan lo inhman ve tawh na a dik tak chuan kan that lai hian KTP lam aiin uaime ka inhmang nasa zawk a ni. Vawiin thleng hian ka ngai pawimawh em em a, KTP kha ka ngai pawimawh lo lam a ni lo. Amah rawn tlawm ngaihna kawngah leh ih hei thil tha tihna kawngah khan ke kan lo pen ve a phak ang tawkin khangah khan ka tui a, chuvang chuan vawiin thleng hian uaime ka ngaisang em em a ih. Hei ka fate nen inlungrual takin hemi ka fapa Danny Van Lalrinchhana pawh khi taki lo a awm a, a theih chuan lo kal ve se chu ka duh tho a, ka fate nen ding ka ril a, pek ve ka duh a, chuan umm Lalremkima lo kal sela Danny Van Lalrinchhana fapa MJ Khiangte Mahlimi lo kal ula eh hei hi ka tih theih hnuhnung ber kan pa hminga ka tih theih hnuhnung ber ah a naute ho chu ka hmingah ka rilru chuan an awm a a ziakah khan a leng si lo va chuvang chuan mar chu ka pek dawn hian ka lei dawn hian Rinliana te Laithankima te Chhuanga te Zothanfela te ka thinlungah an thi miah lo. Chu chu ka sawi tel duh bawk a ni. Le a dawng thei turin min lo dawn sak bula. Yma vul zel rawh se. Host khan lawmthu sawina hun kha nei aw tur kha min beisei deuh in ka hria a. Min petute chhungkua CC Zosangliana te mahnia Uaime Diamond Jubilee kuma helai Uaime Hall a kan hman te field a ruai kan ṭheh te kha Uaime ih document Uaime group pakhat ah an rawn dah chhuak a, kha ka tu lak nge kan tih kan ngaihtuah a kan han chhui leh chuan Pu Zosanga lak kha a lo nia Uaime tan kut chhiat nei ṭha chin ih Pi Thanmawi ti khan an pa hriat reng nan Ka thil hlu tak uaime tena kan la neih theih loh leh neih phakah pawh kan la en lo a ni. A nihna takah chuan hetiang min pe kha kan lawm a, uaime ka pui chhip khaw tlang hi nachinah khan thu ka sawi kha nia tih a tha lo lai te kha ka rawn sawi a ni mai a, kan la chhe vek lo va, mi inphal tak tak uaime tan eh mi inphal tak tak khawtlang tana mi inphal tak tak kan la. Kan hlan hmasak tur hi Pi Laizing te chhungkua Taite Sena Section kut beng in lo lawm a. Khate thu thu lo ei kal thin. Thu awi rawh. Pakhat in min hlan sak chu zawm leh mahse la tha nge. Ka chhiar tawh lo bawk a, a ziak kha a inang reng a, a inang reng a. Pu Lalchunglunga te chhungkua Vanapa Section kut beng in lo lawm leh a. Ka duh ve ka ti kha. Mic hi maw chhuatah ka dah dawn ni Mahse ina ina Aw. Ding tur an awm. Khati zawng kha kan hun.